Aw Electra hi major repair kan bei dawn a hei focus seal leak nasa khawp mai a pahnihin chuan engine oil a leak bawk a hnuaiah hei lah chaw a far leh nghal char char bawk a chuan wiring thlak bawk ang a wiring hi. Helai positive line ah hian a chat a nih hi chu chu a wiring ah hai lo in hetah hian battery positive atanga an kal tir tawp a emergency ah chuanin hetiang an lo kal tir tawp a ahh emergency ah chuanin a tha ve khawp mai amaherawh chu tia dah reng kha chuanin umm positive line hi kal reng dawn a chu chuan battery. A ti chhe thin a, a battery vuah pangai chu chhe tawh a hei battery thar kan vuah a chu chu a wearing hi tlemin a tharna a lo rei ve deuh hlek tawh bawk a amah hian a thar a thlak law law duh a chu chu kan thlak sak nghal dawn bawk a ni ka hrit tlang lutuk a. Hmasa berah wedding an thlak phawt ang a, chuan focus sil tih vel te theih ang angin an check sak dawn a ni. Aw hei kan regular customer a nia, hei lai palian vak lo hi an en dik vel hi, ani chu customer chiah pawh a ni lo, a then phei chuan a thawk ve maw in ti ang tah hian ni khatah vawi hnih thum a lo lang lo hi chuanin a ngaih hi tha lo tawp mai a ni. Saw a nih saw lo pawih leh dawn che saw. Dar lo dar lo teh te kha. Amah amah hi tlangdawm king a ni. Ama ama insawi danin tlangdawm king hin tawp mai a ni. Nuna the great a inti lo maw chuvah. Lo thu rawh pu kha e thut nan kan lo tho vang vang. Staff ah kan chhiar tel tep tawh a ni. Wiring vel khawih dawn hi chuanin a hmasa berin battery an thlawn hmasa ber ila a him ber mai a. Ani lo chuan wiring hlui tawh deuh hlekah chuan current lo kal sual ang te khatiang te awm palh khanin han check chuai ang chi te ahh han kang chi te kha a awm thin a chuvang chuan battery an thlawn hmasa ber ila a safety ber mai a ni. Tichuan side box pawh hi thlawn kher lo pawh khian a lak a pawh chhuah theih tho a khemi wiring bawr vel khi amaherawh chu duhthusam taka an thlawn lian lak chhuah vel hi a buaithlak deuh thin a chuvang chuanin ih a side box ah khian thlawn mai kha thil har an chuang lo a thlawn leh vuah kha awlsam eh mai a khian a part awm ho khian thlawn phawt ang a T C I tunah khian an thlawn mek a hei a T C I bik a khi chuan eh flasher tih te a awm a fuse box hmang chi nih chuan fuse box te pawh thlawn a ngai thin a ah khimi box ah khian kan thlawn zawh tawh hnu khanin Tirens khan ti ten ten ve ve hmanga chung pahnih kha in enkilh a hnuaiah a inkilh bawk a chu chu kan thlawn thla leng a hemi nata hi tlemin bike lo upa deuh hlek tawngah te chuan lo tui ek ve nasa thin khawp mai a chu chu. Herh bung pali awl ve duh khawp a ni. Lu zawng te pawh khian chuvang chuan tlem a fimkhur deuh ngai thin khi mi side box thlawn dawn hi chuanin bike thar ang chiah chuanin ah bung chhuang lo a tlem a bike lo rei ve deuh tawng chiang ah kha chuanin a tui ek a lo awm kha chuanin han lu zawng pawh an bung hmawk zel kha khatiang kha awm thin a ni. Tichuan hnuaiah khian ten in a inkilh leh bawk a side box khi hei a chung leh hnuaiah khian Ven tawn khi ngai ve thin a, lo vir tawn ve thin a ni. Khian kan her anga lo hrethiam ula ka hri tlang awmna khawp mai a tunlai lo khuh leh vak vak thin. Ka tawng pawi ngaihthlak a hreawm mai thei a ni. Khian kan thlawn zawh chuan side box khi khimi a kua khian wiring chho na tur khi a awm a, khita pawh chhuah khi awlsam duh tawh khawp mai a ni. Khimi side box ber kan thlawn tawh chuanin tichuan a vuah leh pawh ih smooth deuhin engmah dal tu awm lo khanin ih a vuah leh thei a kan vuah tawh hnu khan side box kha side box kha han kilh leh mai tur a ni. Tikhian side box kan thlawn a. Chuan khimi wiring pawh chhuah mai piah lamah khianin a chhung lama wiring vel ah RR socket tih vel te khatiang socket hrang hrang vel pawh kha han thlawn khi awlsam tawh a ni. Side box ber a dal tu ber a awm tawh loh kha chuanin. Aw hei wearing hlui chu la that a ahh tlem in a tawp ve deuh tawk khawp mai hei pangai tak pawn lak thlak thei tawh lo a ni lai te enge an tuam hi hei a hnung lam hi chu la fel fai viau mai a amaherawh chu hma lam hi tlem in hnawk ve deuh tawh a ni hei pung neih nuaih mai a ni a wedding thar an hlang ila dur pawh hi hetlai kan Modina a ni maw hei chu chuan aw he lamah hian sarin fawk sil a lo thlak ve bawk a tlemin a rim chhe deuh hlek thin a fawk sil hi chu hei fawk hlui a ni. Electra fawkawl sil thlak mek bawk a ni. Chuan sawi tawng khan hei kan Home Minister in vawi thum i lo tlawh a, tlang Tlangnuam King a ni. Tlangnuam ah vawiin a neih chuan a hming in sawi chuan in tlang vek ang tih chu a ni. A la la lal dan chu lal tik tek tak a ni. Awi wedding thar kan hlang dawn ang thar a nia a hlui hi chu kan sel ang neih nuam em em lo hawn lo hawn lo la ti khan hei hnawk a ni hei la bo lu mai ka nei si lo ti hian mai ka lo chhan a ni. Wedding thar chu hei kan han hlang a chuan thil pawimawh deuh mai pakhat sawi kan duh chu hei BS four a nia kan hriat theuh angin BS four ho hi chu headlight eng reng automatic ang khan amaherawh chu heng battery te ei lo ei ve deuh thin avang hianin a tam zawk hi chuan kan on off theiin kan siam thin a hei pawhin siam tawh on off theiin hei. Hei an awp theihin an siam tawh a, amaherawh chu hemi headlight modi hi hei hetah switch module atang hian an cut a hei hi tian an la peng nuaih thin a ni chu chu eng emawni pala hemi switch module te hi thlak leh lo ngai ta se a buai thlak duh deuh tawh thin a helai ka chhiat leh ngai thin a thar kha chuvang chuanin. Heta cut loh hian a main wiring atang hianin ih awlsam deuhin engmah hnawk awm lovin helai cut chhiat ngai loh hian a modi thei a, tah hian a eng ho headlight line ho kha cut in a socket hemi ah hian socket dang siamin a tih theih a chu chu kan sawi lang sawi a nih chuan mi a cut tawh hi chuanin. Tlemin hemi a thar vuah pawh hnu pawh hianin tih danglam leh deuh switch module thar kha cut chhiat leh ngaih thin avang khan a uiawm deuh tawh thin a tih thu ah a ti pawhin a kal on off kha chuan a siam theih tho a, amaherawh chuan fel fai deuh hlek kan duh kha chuanin a main wiring atang hianin a tih theih tho a ni. Headlight modi dan hi chu kan video hmasa lamah khanin ka lo dah tawh a, kha kha chu helai atanga lak dan kha I han en leh mai ta ila tha nge kan en duh kha chuanin felfai deuh hlek a headlight BS four. Ho te aw Modi duh kan awm kha chuanin i han sawi duh a ni e. Aw wedding chu hei kan han tlang fel zo a chuan oil leak kan siam leh dawn a ni hei atangin leak a fix up atang hian chuan helai hi car tang hian lo leak thei bawk a helai hi aw ah gasket a hman loh vang hian bone chauh ni vang hian a leak ve dul tuk a. Chu chu kan rawn tifai nghal bawk a, ang kara oil seal khik sa false seal hi kan thlak bawk dawn a ni. Kan zo tep tawh e. He lamah sarin sprocket set a thlak leh bawk a hei classic hi. Hei chu kan buai ve neuh neuh mai. Aw soccer saw a lo a pa tu chu ngai engin kan buah leh dawn a tlem in lo pawng deuh tawk a ni siam rem lawk a ni sar nen aw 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 a vawn thin a ni aw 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 A rei. Aw kan zo a hei. Tlemin a bike hi a tharna a lo rei ve tawh deuh hlek a han tih neuh neuh tur a awm a. Chuan start dawn chhin ang. A ri pawh tunlai chu la zir hrim viau e. Aw hei sar in lamah hian. Kan uluk a keini chu kan ruak sawn kan thawn thla tian an tihfai sak vek a ni. Aw lai a pawimawh aw. Light pawh in thei ta. Chuan indicator an check ve leh ang. Kala aw la kala lehlam check ve leh ila. Eng ve vet vet a. Hei kan sawi chiah vek. Kan lam hi chuan wearing vel ah chuan pawi tawh lo tur a ngai ila. Hetiang headlight bu hi chu hetiang headlight bu hi chu eng hi tih bo vek hi a har duh thin khawp mai a headlight hi hnung hi lo pawng ve tawh thin sia ahh theih ang ang kan han bilh bo sak chu nia amaherawhchu chu lang lo thei lo lang a ti tur chuanin a wearing hi zawm sawi a tanki hnuai a pawh lo vek hi a ngai thin a amaherawhchu wearing thar a ni sia kha te an tih sak vak kha uih awm nghal deuh a tlemin. Hei rawn dah kha a number kha khawi hi nge kha? Khan test drive te kan nei nga eh oil leak oil leak pawh kan siam tawh gasket te kan han thlak a oil seal te kan thlak bawk a tian test drive kan nei nga chuan that chuan sawisel a awm tawh loh chuan kan deliver thei ang hei sarin chain buaipui a.